unaw phubalak na ziak tu klante namte bung somni le pahni na pasal tha zathanga chuan ban pakhat zel lakhan han phorula sapui chowa umro se helai maya hian an lau em kei pui thankin nen khan kanin vailiam tak khamo anti chuan asan thewa chuan an phor le ta zoka reng puilal pa thinrim lutuk chuan lal thisen kai po za palwa thisen chuwa du tu te chuan thina an pumpel turani lo an lu kha la ula an kholal nena rang takin thon hal ro an thil ti hi lusei khwa zong song hian ro se atita ngut mai chutia lalpa berin a hanti ta ka chuan ngaidam dilin omzia anei ta silo pasal tha zathanga chuan reng puilal pa chu hanza viau ma sela chutia sapui choa da jok mai chu adu zoka rei fe anin nial nu chuan a khonei tu ani baka lalthu ani wang chuan chumi zan la chuan chung mi pakwa te lu chu lak ani ta an lu te chu chalthang te ho chuan zal zo kholal hena hlan turin an kengta than kimi chu ni te me than lina te hovin anan enkol tak ta ka chuan a har sot le tamai akosik point zia omlam apan vezel maya aruk tak chuan chalthanga mit meng khan aril ru atelim ema ammangai na chan let ani ve don ta ni te in ashia lim hle ma se afam kim tolo na chuan anun chu ati boin aril ru chu aron na thar let em thina achunga chuan an thangin mai an mel ma ang point anina omchung zong khan voite khatma an en ngai lova achunga an tha ema zam puile apingat pheichu angai na tak zet ani chal thanga chu ngai na satlia mai nilovin ammangai lutuk zok ani atan chal thanga nei chu karla le hian a hria ka be sei turani lo ka mangai na hi ti to pangai ni an bula ka khosave rengani suan ammangai na hi ka thup seng don lo ni ti in rechiang ema kadam vele pizamani tenu fa chu berin chal thanga hlathe ang bera chu atum tarengot mai ni chal thanga te chuan an thil ti tur mel malu pakwa set mai za zo lal anan hlan tur chu eng boina in nge nang don hriat hek lo le in ring tak mai le chu kholal chuan engril ru nge alu put chia hriat an chak to hle mai khokar kong hlate chiam ani lo boka dai do khokong ani tho awangin an le lu thung dona ni set anan kal nu chuan zarzo khwa laldar chuna khochom anti mai khwa an thlen ma reu chuan chu khwa chuan engwanga helai ram cheng chele tukle aram thalo set hi khothar din na mange ani ang aram leilung reng chu thlai chom nan titlak lol ani lo anan thlir wang fang point a leilung chuan I tom na reng anei lova mang an thila zon du lok tok chawani pasal tha zathanga chuan eng khola le mozong laldar chuna hena an plan sianga dar chuna hian ram tha sa thlak phalovin heram chezet ta hian a in kul tir ta ni na lang reng mai thlo buwa hanti donin aniloi box silova aram leilung senchul mai te hi man na po war hesu lalkhong ai thlak tak ani don hi a kholet liam lam ram te so a thaviau ani lo chuan an tram jing hle don ani hi a ming zarzo po pozo ngotang a hanti bala hun aliam zela than kimi point ma son ve ta veu mai tiang rin chan chuan a kalbai ve lo thei to than lina te hne na chuan heti hian kalu umanga in thiante wafin be toru boina lian tham tok thei rengan ni a in puina an mamuang hei ka tha chak to veu maya in lo let le meu chuan in rol point ka ho ve thei to nge yang ti in tha tak chuan a ham thila dam pu e chuan I that lo hi baka achang to pai min hawang ngatinge kadu lai kal san ati vai chuan kan lu kan hlau ani mai thate te khan omla kan thu ang hian omjok mai ro
ahuna chuan soichan ngai levin kan kalve mayang alo tibak hlur mai than lian chuan keichu kan thian te kha ka ngai tu riau sin bazon mai po poiti na kanei lo thian te thi hloma anom laya helaya lo muder ter su nuam katilo riau mai anti ta ka chuan an ngoi ta thap maya pasal tha chong lian po in chu chu alo ngai to mek thu a soi suak ve ta nge a pizamani po chuan ngai to ani lo thu le than kimi chu enkol ain huam thu han soi ve ta ka chuan atuk lama an thian te kalna lam kalve tur chuan arilu po an siam felta a chal thang te ho po in zarzo khwa chuan lut to a khochunga pasal tharwa lo lutin an ralu lak an khai nuang mai anan mu chuan no pangtol chai mek te chu mani in lampanin an tlan hodor tora nu then khate po in an khoa mi khwa lo lutin an ralu lak te khaya lalin an pan thlo anan mu chuan an fa te chu an lo out chu mai boka chutia khochunga no pangle nu ho rak teng tung tamai chu lalle khon bolu pa te chuan engthil nge thlengta ti en kia turin leika puilama chuan an lo chuang chuak ve mek boka tu tenge ti hriat lova a in lampana ron in zui du le an melu khai te chuan chung ho lan dan chu atira pamin an nun ron mel ta hle hian a hriata laltual an han thlen chuan zar zolal pa chuan ding turin a han au thata pasal tha za thanga chuan din tat pa chuan lalpa boina zonga ron kal kan nilove henglu te hi ikhole tui imi le satelu nge ni in kan hria kan ron keng mai ani hi ti pa chuan amil khai chu chunglama chuan a han kai sang fa zar zolal chu nunglama akat deuh dat data abula khon bowling pakhat chuan lodom dingin pasal tha zatang hnela chuan khon bolo pa chuan an chunga khan enge thil thleng ni ta kha kan lal fa palu nge ni kha ti pa chuan pasal tha zathanga milu khai lai chu han kok ngalwa boka pasal tha thangruma chuan mi puite hi han pung khom phot sela mole sanchin te po an chak ve ngotang su an chanchin hi keini ai hre chiang bidang nom hlei nem puwa iman mo lua de lo mo long hak sham lo mole ti in mol kilo pa chu alo chang thoya in chunga tang chuan lalnu chu ron tlan suakin afa palu amu chuan azoin hal noka amaya hupa rol topin atap ta tlok mai pasal tha za thanga chuan in fa palu in han mu me chuan na in ti hle mai mo in fa pa te poi khoi awang hian tu ten nge nun phung hlau khopa liam tuar ve ang tilam su in ngai tu thleng phak le top silawang mo in fa pa poi khoi hi lal pani poi khoi ani wangin in khwa hi muang lein in lo omre to viau po ni the tuna ero chuan lal ni leido in nei tan hi an ti lai chuan mi pui mela hlo thon na lo lang suak chu mi kholte mai baka lal le mol kilo pa te point an mu mai hau pik lo zar zolal pa chuan ka fa pa te chuan eng poi nge an khoi tak kain nga na ka nei chun ani sia eng thil nge ka chunga thleng ta hi tunge ka ai o in thu ta ang ati sai hlaka pasal tha za thanga chuan lalpa ifa pa te hian ral kon lal dar chuna thuangin atunu lo chuak tura an thok chuak kha an tumanga an lo tin mai tak lawa chuan dar chuna dot pho chop thu oya an chu chan ber atunu la chu bonung lalfa pa an tha tum per khan akolti anam hriata ka chuan lalfa pa omlo hlana chu in dar chuna tunu than kimi jing tui choi chu an ru bo ta ania ti chuan chu bonung lalfanu chuan chan chu tumin chung pasal tha rol te chu thi po hlau lovin a ta ma se ani po chu konglaka ifa pa te tho hian chu nula pakha chu hlavin an kap leta aral kon lal tunu laka ten takle nun rong takin an khosa zui boka ti chuan keinin kan boka konglaka kanin kap ta suti lai chuan lal fanu chu leng kira atlapal ta hlau maya tuna hian mun pakata thi chongin alet mek ani a han ti chuan zar zolal chu athuta nok mai
papamal ti in kaduat em a dan le nun dan tha kalo zir tir tok lovani thiam lo na eng ma in nei love in chunga kalome engkim min sil thatura hele chen in local hi kalom tak zetani ati lai chuan pasal tha za thanga chuan lalpa anjinga pakhatero chu sapuin a seluma an thian pa rong po ngai sak thelovin sapuin ambe avel reng awangin reng pui kholama an tla chi santa kan ron nalama a thian pa rong chu kan ron muwa kan thei angin kan ron boi puin kan phunta ni hanti chuan lalpa chuan ani tak chu in miluk haite kha ka in chung a hian min lan tamai cheu hanti ta ka chuan lalin chung lama chuan an lu ta diak maya lalnu chuan a puan thul khung chu chuata chuan han pha doi maya pasal thate chuan an miluk haite chu lalnu puan pha chuan amalte te chuan anda ta hluma heti lai ve khian dar zo kholalnu tlan chuak ta chuan dai do khwa ral ton kho chupanin apuan te chu ti thler chopin a khongai thlak te ang ber mai chuan lalin chung chu adai lut ve meka dai do lal ral ton a chuan a unau panu pui mel thang reng tak mai chu alo khongai le maya afadu po bom zole bonung dal fapa te tangkop chuan an rubo angin asoi boka chuti taka phuba bonung lal fapa in an chung ko chunga an latamai le tuna po an khua an ron pan mek to arin thu a unau panu puina han soi chuan chet khal thoi dan tur chu pasal thatle khon bol ten chuan an rel ho tamam mama an kho chuan lui hau tona thi kora chuan chani se ti in thu an rel tuta nitin ralveng in da in an kho thlir tlang atang chuan melma an kholam pana local anom le om lo chu thlirin an lo lam na chol sanin khoben na chu an thok pol lova ma se melma emo mi khol reng chu an kho se vela chuan mu tur anom lo pasal tha then khat phei chuan an mi khol nu chuan abuma an ngai hial to a an thin po arim ru hle to hlomani kiltina ralveng anin da chung po in an khorun tum om mihring nu ma emo reng an mu tak lova chuan amma an hlo thona zong song su abo tranta dar zolal nu choi lo hi chuan apasala una pa bipian thale mel tharum rut mai chu abei seru le tara mai lalnu chuan amo puinu ko sajia chu arin tena chang reng thelo a thei to pin duata dar zolal nu choi lo wi ro chuan apasal chu sak tumin mala mek thungani nikhat chu khon bolo panu pui pithan singi chuan lalnu chu puan ban puya som ta lok maya chu hun chu hla atum lo kher mai lalnu chuan dai do lal pa chu leika puya chuan nilum ain athua ni alo satta kha chuan in chung lama chuan a in son lut ve ta in chung azuklu chuan a unau panu pui chu khum aya chuan tui taka muhilang mai chuan malpui lang wang mai chuan alo muwa amal mum nal fashan maile akabor lang lo chia an muzar mai chu thisen apal tam lo ti hi a hriat ngoi mai amal chu alamam na zar le maya nula tam tak chuan an la tuk lo ti hi a reng mai dai do lal pa chuan it fashana thir do pa chuan lu han thing noka a khu sakta zoka chutia be sei perin angai poimo vak lo ta ka chuan thin rim ru teu chung chuan tuna chuan hlo cham mai la hunrem changa chuan thlem thluk chu atum ru hle thomai khon bol zinga pakhat chuan a i thin hle ti a hailawa chupa chu thlem masak aril ruk ta zoka nikhat chu chuailowi chuan zingkar mol kilten lal in an chuan kai kim lai chuan pa ho hi chakai man le sanghaman ti vel hi in chi ngai lo animo keni chu ka pasal ho khan kan khon bol ten kan kal ho fo asin alim om thin khopa hetiaril ru ti thoven hi taksa hian alo ngai khop maya hanti sara a thein ke chu ko upaton yang ram chua hi katlin to meulo an lo ti sap hloma an zinga pakhat chuan ke chu lui kal hi ka shat khopa thang zawat lak kora khwan ka kal thina
e khop na chu ka hon sia thowa chama po ka thangai lo ni khat chu kan zukal don em ni chu te chak viu chuan alo ti sawa chu vele chuai lo wi phulu tuk chuan nak tu ka ikalila athamai lo mo alo ti chuan lalnu chuan mi te reu hian an ring hlel pal hlawang cheu a zelo thin e mai tin a unaw nu chu han khap zawa ma selal pa ber chuan chutia lui kaldun satlia ringota chuan tu man an ring hlel than lawang zukal te taku tin alo rem ti sakdai thunga zan alo ni chuan chuai lo wi chuan molkil upa than ranga chu bit mei duam tak tak a mu tran ta no tak taka melin amal var hai mai chu ti pal ni om tak chuan han tilang le zau thina chu chuan molkil upa than ranga chu ati phur zuar takher mai ngak lel tak le hel hol ru treu chung chuan atu khwa lo var tur chu ngak le var ta ani he mei chemi zia tak tak hi dai do lal pa hian rianingat sezong a in chung a hian alalu thau lawang le an chung ko hian engang takin nge an la tor don thlavin an lo duat viau mai le ngala jing khwa lo var chuan khon bolu pa chuan daya alo ngaka chuai lo ipo purvasanin khon bolu pa lo nga lama chuan man mo zetin atlan dor tora kot chu abathlen chuan omzenele zeivasan mai hian angai zong thar chu han siai sawa apen pa chuan amal chu thui tak takin alang var hai zelboka akha to kha mol kilupa than rangan amal han toy fiam sakzau thin te chu nu amati in anui har reng mai lui mong lama chul thlam rop to lam chu an mu chuan chuta chuan an han cholte te a anan thudun rial maya than ranga chuan chuai lui mal chu achul ran ta achul du tho sot le ta mai chuai loi po chuan holo ti riat fe mai chuan ameng kal le ro thina ato pa zong chuai lowi du sam chu an sen dun ta ni an hon don maya chuan chuai lowi chuan ala du khop lo nge luya chuan insulin ataksa klem te ti chawlo chu khu tu omlovin lui tu ya chuan anin chia parisel tak than rang ati ang tan chuan en mai chi ani talo chuminia chuai loi thil ton chuan anun chu ati hlim hle maya adu tu sam mi pa atong ta in ngai mi main chuta tang chuan zanlam thlenga in muru in an fal dun ta fom maya lal ro rel na po tel hlei theilovin mol kilupa than ranga chuan lam asiam ta fom mai karlava arin hlel an kai ta hial maya khotlang ti chuan upa than ranga nu puiweng hian a thleng ve ta reng mai ti chuan en thlak na thok tur chuan an kho pasal tha pani chuan tir ta ani nikhat chu dan pa ngain lalnu le than ranga nu pui chuan puan an ta than ranga nu pui chuan a pasal chunga alung oilo na zong song chu lalnu chu a hril fai ta leng maya lalnu po chuan khon bol dang te ti chu than ranga nu pui chu a hril ve ta vek mai boka ti chuan lalnu chu a hota a in a han thlen chuan a pasal chu lung oilo ti riat zet mai hian alo tum bar maya lalnu chuan engti ziega ni ilung oilo dewem ni ti in han zota lalpai ro chuan engma soi chuak lo nidang ang bokin mol kilupa than ranga chuan anu pui hena chuan luya akal zok tur thu chu rilin a chuak ta a pasal chu vele chuan pasal tha te pani po chuan an zui ve ngal thoya than ranga le chuai lowi ram noilama anin zui thale anin chai vel chuan thir zui zel mai thlam an thlen chuan an ti dan ngai te in chuai lowi chu anui ara pasal tha pani te po chuan thlam char thlengin an zui ve a chuai lowi te that thom an hriat chuan phok a hun ta ti an theta thlam tukvera dak chung chuan pasal tha chuan e khai avanu mom hel vele an ti dak chu o chu than ranga tan chuan mi kholte chiam ani lo a thil ti lai chu cholin rang set mai le lau thong set hian chuai lowi in rin ma chuan a tho tanul maya chuai lowi lo in khu thaman si lo chu pasal tha bok chuan ila toy per pru e mani kha
mol kil upa than sang ate ang zantin maya akak puila moi thei zat zat tan chuan han hla phal chi zuk ni lo chi a han ti zom sata upa than sang chu hoi ngan relo set chuan apon ven siam that ngai to lo pui mai chu han soi tha sek maya chuai lo vi ro chuan sakmel ala pu ho lo kawala kham lo ve mole minon mo fu ta ro boka ka kam khop min han ri lo lo ula mole a han ti ham hama chuta chia chuan upa than sang a chuan chuai lo vi mi zia chu hre chiang ta in chuai lo vi chokokin e khayo me che jak thelo takle hur her takilo ni himole kanin ton masak ber zan khan in hong zaw khati reng ani mi pa ilo mamo hle ani don takhi mol phona top kho ka min soiluta zana reng reng ila dei lo zunia ten mel set chuan han ti khai khaya chuailoi chu anui sak du chau pasal tha thinrim tok chuan tuk vera zon du rok pa chuan chuailo vi chip sama chuan tham tanok nokin apuan po bi thamon lo chuan in thleng rokin anu khota a in anan thlen chuan lalpa chuan ka unaw panupui ini wangin kalainat em chia kanupui nen theitop suin I hreom hlawin ke theidom takin kandom chia iti sachak nan ka khole tu hi iron mangmamo ichanchin hi ka hravek to ifanu kha tu kholal papa ma in an rubo lova I hurlo ta wang zokin ifanu po tlangwal terin akailo pa hial ani kha dor ringot min ron thila bolung lal papa in poba aron la don itia dule lokal sila min ron thatin kalu hi ron la ro se kapa solmo kan phur tlang ani mai nangma zok hi ni min ti mol phawa min ti rom tu chu ni chuakla min ron nei le ngai to su atita phiar maya suti lai chuan than sang anu pui chuan in chung alu rol chuan chuai lo vi chu akek ngal bora lal nu tenam le hur takini I hur lu ka wangin ifanu ngei mai hian bon lung tlangwal thena khan thatur chein thu pezok ani kha itlan chia helai hian bum tur zongin iron waglu tani ti hi ka refek to sin mi hurnu ti pa chuan akek kun ta tlok tloka tu man thel antum lo imi kholna le zela po boina ila thlen ngamani mo kan zongna sa che sin ifanu thupe kangin ama kut ngeya ithi theinan kanon hroi don cheni titu olo rik chona lam han hoi chuan darzo khorol thar oisen le bonung lal fa pate bomzo pasal thate chuan an lo pol khup to ti riat chuan a hlau thong ta hle maya ma se tlan chona to lo hol be fekin to ti a retat ani ole voida tan chuan kha zong kha anon ti thei chu ani le ta in zavain min lo lut sak thina kan lom em ani ti kha kanan soinon le a min la subscribe lo te khan min lo subscribe pa min lo share sak thin turin kangen tak meu cheu ni in zavain mang thavek ule